Thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Vawiini March ni 7, 2025 thawh tan ni a ni. Tukin zing Darli vel bawrah khanin kan awm la lai hmun Aizawl Treasury Venghlui ah hianin Venghlui bazar kha a kang fai deuh vek niin kan han hria a. Chutah chuan hei a hmunah kan han kal chilh a, a kang lai tak erawh chu kan han nang hman lo va, amaherawh chu khawi khawi lai nge kang tih vel te report siam turin ka han kal a. Hei kan hriat danin ih Bible te a kang laiah Bible te a awm a, amaherawh chu Bible te chu a kang lo ni ten kan han hria a. Chutiang te chuan i thil mak deuh mai Pathian hi Pathian thu hi ih thu nung a ni tih te a lang chiang em em in ka han hria a. Chungte pawh chu thei ang angin kan en chhin anga tu Bible nge tih te tin seat en zat vel nge kang tih te khawilai atanga kang tan nge tih te eng nge kan chhan ni awm a lang tih te hriat te kan han tum ang a thei ang angin report kan siam ang a video te mi lo en sak chhunzawm zel turin ka han ngen hmasa cheu a ni e. Assembly House Assembly House kan en a kan hmu a saw inziak a tichuanin hei helai hi hei kang ṭhelh motor fire motor a lo la awm bawk a an la phuh mek bawk a hei. Kan awm nual mai a tichuanin hei treasury bazar chu he lampang hi a ni ta a khu lampang khu khu a kang fai deuh vek mai a a la khu deuh rum rum bawk a hei helai dawr a awm a zote bakery te an ziak a zoro office te a ni a khi helai hi a kang fai vek mai a khi thing amaherawh chu khi ih thenkhat chu a la awm a ni kang fai han ti ila. A la khu rum rum mai bawk a hei kan fire a thawk te an fak awm khawp mai a hei a han che zung zung a tihianin helai vel te hi chawhmeh eng eng emaw zawrhna kha a ni hei sarep te an zuar a tih lai te hian arsa te an zawrhna lai kha a ni ta a an thiat vel mek a nih hmel tawh a tunah chuan a khang hi an thelh zo thawkhat tawh a. An thah dawn khawp mai a luh chilh te pawh kan han tum ang a ih an awm sup sup mai a zing uak te an ni a he lampangah hian eng nge en chiang chhin ila he lampang hi hei e hei ningnawi a tla an phuhna te pawh a ni ang a hei ih a huh dup mai a hei he lampang hi sp office pan pheina lampang kha a ni saw lampang saw sp office kha a ni a. Saw saw lai saw sp office a ni a chuan hei rangva te eh thing zai te tiang khan helai hian a tla thla rem rum mai a helai hian a hnuaiah hianin ih bungrua eng eng emaw chu an dah a ih kan lut thei eng emaw heng hi chu an dah khawm a an thim dam te pawh a ni ang a chung khi lampang a chung lampang erawh khi chu khi. A la khu deuh vut vut a, khuh kual mai erawh chu an khuh huh nasa tawh a, ih ka kai tawh tur chu awm dawn lo a nih hmel a thil dangah chuan chutiang vel chu a ni. Thuchiang a kan chhan te pawh engmah hei a tirin kan la hre lem lo va, kan la zawt la zawt chiang turah ngai ta ila hei hianin kan lut chhin teh ang. Hei Zote bakery kha a ni a Zote bakery eee hei helai hi chu a chhung hi chu a him a nih hmel e Zote bakery hi chu a lawmawm hle mai a chhung hi chu him a nih hmel hei chuan a sirah hian kan kal chhin anga helai hian he lampang pawh hi tui a la huh lutuk a kan kal hlei thei lova nakinah kan kal a remchang chuan kal chhoh chin kan tum ang khi far nasa a an khuh nasa a ih hlim dam te bungraw tha te a la awm em tih te pawh kan la en tur ah ngai ta ila chuan tah khuan kan chhuk chhin treasure bazar lampang ah kan chhuk chhin ang a zel a a khu chuai chuai mai a hei duh ang chuan a fiah lem lo va camera te pawh. A khuh nasa khawp mai rawn on leh ru an tia hei kan la kal thla leh thin ang kan chhuk thla a treasury bazar lampangah chuan khu a kang filh hneh hle mai a a pawi hle mai e pu pianga pawh a lo awm daih tawh mai a ni hi hma khawp mai a chuanin hei hei thingpui dawr kha a ni ta thim mup mai lai thingpui dawr a nia. A thim mup mai a hei. Thlang lampang hi kang fil tha vek mai chuan hei a sir tia vei lampang hi assembly house kha a ni a assembly house lampang kha a ni a sir lampang hi hei hei lai thla chu a kang fai hneh thla khawp mai a va han pawi em mi tam tak eizawnna. Chhungkaw tam tak eizawnna a ni a tah hian dawr a awm tha vek mai a sir tawn tawn ah hianin eh chem tih te chawhmeh dawr tih te sa dawr te tah hian a awm tha duah mai a ni chu chu hei vawiinah te pawh nghah tum tam tak an awm awm e amaherawh chu hei nghah hman lovin tiang hianin tukin zing khawvar hma lampangah tih hianin ruah ah ruah han tih te khan sawi sual nawk nawk a mei kang mei chhuakin an dawr chu ti that ta vek mai a a pawi khawp mai tah hian kang deuh reuh hmuh dal a awmin an hria han en a amaherawh chu hei a en chiang a engmah a ni love boruak khu a ni a han ti a ih hei an en chiang leh dawn a fire a thawk te an fakawm khawp mai tiangah chuanin an che zung zung mai a khi kawmkar chet sual hlauhawm takah te. A ni tiang hianin an han lawn a a han che a helai hi hei kan hriat ang khan dawr a ni a eng eng emaw lak chhuah tlak chu la awm a niang hei chawhmeh te pawh an la la chhuk a ih sa te a lawmawm ang reng van duai chungin lak chhuah tlak eng eng emaw la awm chuanin ih a van neih thlak a hei fridge a mi te a nih hmel a an chawi chhuak lawp lawp mai a tawh a an thelh zo tawh a amaherawhchu chhung saw la khuh a la mut khuh ang reng khawp mai. Hei thing zai te tih lai hian hei thing zai bung te rangva hi eng engemaw zat chu lak tlak chu la awm hmel a tiang vel chu a ni pawi hle mai. A mut khu ho hi enge kan la hre bik lo. Tihianin remchah hnunah a chhung te saw kan la en chiang turah ngai ta ila. Thlang lampang kal thla thin lawk ang aw hei a nasa khawp mai a hei a pang lehlam lehlam ih lungrem te a ni a lungrem te brick te a ni a heng hian min la ur sa a la ur sa a ni tunah hian ur sa khawp mai khu lampang khu kal thla ila eng chin nge kang meter engzat vel chin nge kang ang aw an hrelh hman hei a la vam huam mai a tih engtin marawh chu kang kai tur a awm nem tawh lo va hei la vam huam mai a ni a sir lampang leh lampang hian rangva an dah a he lampang kan chhuk thlak a hmaw lampang hi sa zawrhna lampang a ni a chawhmeh sa bawng sa tih vel te an zawrhna lampang kha a ni ta a a lampang hi pawi hle mai an in zuar hman tep in a rinawm a zing lampangah phei chuan an thu hma thin a tih vel chuanin hei he lampang erawh hi chu eh thlang lampang pawh hi a kang hman nual tho a nih hmel a chung la nei pawh hi khi en ula a chung khi ut rum mai kang hman nual a ni hei he lampang pawh hi maw an thiah loh chin te pawh hi hei he lampang pawh hi tlem erawh a zawng chu kang a chuanin hei helai chin hi a kang a ni. He lampang hi chu ih a him thla tan tawh a khu khu lampang khu him thla tan tawh a ni. Meter 30 40 vel zet chu kang a nih hmel e tia lan dan chuan chuan umm seat hi eh ka pu hi kan zawt em ka pu seat engzah vel nge kang nia hriat lai vel hian. Seat hi 80 vel chu kang. Seat 80 vel a. Kang hrim hrim aw. Dar an zat vela kang tan nge kha kha kan hriat kan chiang lo darli vel tih kan hriat dan a ni. Aw darli vel a a rawn phuh a phuh khup mai a fire in a sir kha a rawn phuh thla leh a khi eh rum rum mai rum rum mai a hei darli vel a kang tan nia hriat a ni a hei seat kha 80 vel. Ni a hriat a ni a, chiah chiah hriat a ni lo. Awm 80 aiin tlem lo tura ngaih a ni a. E ka pu hi china kan zawh kha i helai seat nei ve tho hi a ni a. I seat a kang tel tihna an maw ka pu? Ka seat hi Pathian zat a kang lo hlauh ka dahna hi. chhak lampang kudam zawk a dah dah hrang ka nia. Aw. Mi pali in kan dah hrang chu chu kan him vek Pathian zar. E a nih chu a va lawmawm ve a pawi hle mai a midang seat khan kang hi pawi khawp mai a tichuan bawngsa vel te pawh hi An thu hma tih ringawt ka hria heng hun hi la kal hman lo mi. Kal hman lo, kal hman lo a ni. An sawi loh hmangin helai vel atanga kang chhuak ni hian an sawi. E, a ni chu heti lai vel atanga kang chhuak ni hian an sawi, an sawi dan hmang a ni ta a. Eng nge kan chhan ni ang aw turaw. Eng lo a ni. Helai hian Edik hi an riak a, kan seat chungah te mei an chhem a, an e bawk thin a, tiang chuan an ti fo tawh a ni. Chu chu kan ring ber a ni. E nih tak chu, chu kan lo hriat miah loh. Hetiang lai vel pawh rei hianin addict vel te an riak thin a, riahna mumal an nei si lova tiin heti lai bazar ah hian an lo riak thin a ni awm a. Chung chuan mei te an chhem a, an inthiar a, an e a, ek te pawh an in e an ek te pawhin thiam fo tihna a ni maw? Thiam fo ka thiam, kei ngei pawn vawi tam tak ka thian a mipa hi hmeichhe kara thu ka tih avangin mipa awm chhun hian ka thian ngun khawp mai a, ka seat chungah pawh an e a, hmaah pawh an e a tiang chuanin Hei an e fo thin a ni. A nih tak chu a. Chuanin helaiah hianin engmah thil tha pawh kan dah ngam lo, kan dah chuan a bo nghal zel a. Kan hei electric wiring te pawh kan han dah a, an pawt chhia a, kan buai kan zawm a tichuan an la an la an la a, kan buaina ber pawh chung chu a ni. Chuvang chuan helaiah hian ka han inkawm takah chuan Helaia thu min neihsak theitu Police leh eng eng emaw te pawh hianin eng nge min venhimsak dan kawng te hi tun hnuah chuan min neihsak leh zel se tih hi nasa zawka min neihsak turin kan han chahin kan sawm bawk ni rawh se. Awle awle a ni ka pu kan han kawm bawrh bawrh a ka i khawngaihin i hming min hrilh thei em? Ar Lalbuatsaih a. Aw khawi veng. Venghlui. Aw Ar Lalbuatsaih Venghlui hemi veng ang hin maw turaw? Aw ni e. Aw a ni tak chu eng nge i zawr ve thin ka pu? Hriamhrei lam E e e chem vel chem kawm tih vel te khan maw aw aw a nih tak chu awle awle a pui khawp mai a heti lai ih treasury bazar a seat nei te thu te bungraw tam tak chan an awm ang a seat chan bawk a chutiang chuan pawi kan tih pui khawp mai a kan tuar pui tak zet zet tih kha tawp nan khan sawi dun a tawp nan han ti ila ih ka pu kan kawm tawp nan khan kha a chhan awm ang chu an rin dan a ni mai a ih. Kan hria an sawi a, heti lai vel addict te an riak thin a chungah chuan mei te an chhem thin a, ih chumi vang chuanin khang khan ih an ring ber a heti lai bawngsa zawrhna vel bawr ih ka han en ang a heti lai vel bawr atanga kang mei hi chhuak nia eh hriat a ni chu chu an hriat dan a ni a chuchiang erawh chu eh tak a ni e tih tak erawh chu eh kan sawi thei bik lo va hei kan ding lampang hi assembly house kha a ni e tia en chhoh chuan maw lai china rawng phuh kha a ni a khu rum rum mai hei kan hmu thei eng emaw bible a kang lo e an tia chung chu kan han hmu thei eng emaw kan en chhin bawk ang a tilai kang zingah hian bible erawh chu kang lo a ni a va lawmawm em a va Pathian thil ti thei Pathian lehkhabu nung a ni tih umm a hriat a ni Pathian lehkhabu hi chu a nung ngei a ni tih a hriat a ni hei hian khi eh duty assembly house duty eh te pawh an awm a tah hian thir in a inhung vek mai a heng lampang hi an kang kai lo te pawh khi a van neih thlak khawp mai. An la puh a hei a sa a sa si a chu chu an la puh dai leh a ni. Kan han let chho leh a tiang hianin hei ih chin an rawn phuh lai kha a ni a a khu rum rum mai a ni hei khu rum rum mai a chuan lei hianin Tui connection eng emaw pipe khitah inchung atanga sintex a net tizem atanga pipe thlakna ni hmel a hei hi a kang leak chhia a khi a inzawmna te leak tar tar mai lai dawr neitu te hi an la che a gas bur te pawh hi kang lo hlauh a nih hmel a khi a lawmawm hle mai gas bur te pawh kang lo hlauh mai a vanneih thlak ka engmaw zat chu kang mahsela. Lak chhuah theih bungrua engemaw zat an la nei hlauh mai van neih thlak e. Mi tel pek te eng eng emaw te an la la chhuak thei a chair te chu hei kang sawr hneh khawp mai a. He lampang hi kan chhuk chho leh chin anga hei kawngpui kan chhuk chho tep tawh a leh a kan chhuak chho leh a umm dawr chhung vel te pawh kan la en leh ang tunah hian ka pi ka han bet lawk dawn a ka pi hming hi pi Lalding a ni ka pi khawi veng nge kha Republic Venglai aw Republic Venglai a ni a. Chulai Treasury Bazar ah khanin seat khatna chhuk thlak lampanga ding lampanga seat khatna kha a thutna a ni ta a, hei a kang zo vek mai a, amaherawh chu a thutna hian Bible a dah a, Bible bak kha ka pi enge note bu ami? Hei maw i i Bible phun maw? E Psalm bu aw Bible ve ve a ni, Holy Bible leh Psalm bu a dah a, hei hi mak deuh maiin hei a kang miah lo a ni, thil dang zawng zawng kha ka pi kang vek si a ni. Aw kang vek. Aw a kang vek siin Bible hi a kang miah lo a hei kan ti lang ve duh hrim hrim a ka pi hian i thutna tih hian i chhiar thin tih nan maw? Aw ka chhiar thin a eng emaw chhunah te maw ka ban chan hian ka chhiar thin a ka riah mai a polythene in ka tuam a chu chu nia hei chu lo kang lo. Aw Bible Holy Bible leh Psalm a lo him pial mai a. Tlem a ut ve deuh an maw hei hi tlem tlem a ut ve deuh a chu zawng chu het ni e khaih a Pathian thunung a nih ngei tih chu a lang a ni tiraw Pathian thu hi thunung a ni tih hetah hian a chiang awm e a seat a thil dang zawng zawng i a ni leh bungrua eng nge ka pi i zawrh ve hrim hrim e uisa ka sat thin a maw aw aw chutah chuanin sawtah thil dang chu ka riah vek aw mahse che kang lo aw a nih chu thil dang zawng zawng Chem vel te pawh i riah vek anga tiraw umm chung vel te leh a bungrua a dawhkan zawng zawng te a kang vek a Holy Bible leh Psalm hi a lo kang lo a ni Pathian thunung a ni tih kha kha han sawi nawn leh duh ka pi ei kan tuarpui che i seat te in tiang hian in chan a in chan a i bungrua te in chan a kan tuarpui tak zet zet che a inkawmna hun chep tak kar a min pe a kan lawm tak zet zet a ni e. Aw tia kan en hi nichin lawk a kan kawm ka pi ding i ih thutna uisa vel ka zuar a tihna kha a nia hei a kang ut hneh khawp mai a khatah khanin khatiang bible lehkhabu eh lehkha ka tih a kang awlsam tur tak kha a ni hei hetla thu hi a ni a thil dang zawng a bungraw thenkhat te a kang si a bible kha a kang him ta pial in chhuk thlak a ding lampang chiah. Kha nia hei a la awm a a la kawk a dahna lai a dahna lai hi hei a kawk a khawilai nge ka pi dah kha a dahna lai a kawk a ka han en chiang leh ange hei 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 tin a awm ta maw aw kan kal a hemi chhunga dah hi ka nia e e e a nih chu a hei a hnuai vel te pawh hi a kang vek a a dahna lai tikhan ka han hre thei a tikhan an him thei hlauh mai a ni a ka han ti lang ve a ni a chung te pawh khi kan la kal chho vang a khi khilai Mizoram office tih vel te pawh khi kan la kal chho tur a ngai ta ila chung hma chuanin tilai vel te kha han kual kual nge thuak thuak ka ni kan sawi ang khan a sir hi assembly house kha a ni a hei. A pawi khawp mai vawiin an rilru chuanin bazar ah ka thu nga dawr ka nghak nga tih rilru tam tak ih helai chhuk thla a thu te an awm dawn a ni chutiang chuanin ih amaherawh chu van dawina tih hian a rawn thleng ta si a kan tuarpui pawh hi kan tihpui khawp mai. Tunah Zoro office ah kan awm a hei a inziak a chuanin a chhung lampangah hian hei bungrua eng eng maw chu hei kang lo te pawh a awm bawk a helai hi chu Zoro office hi chu a him ang reng a ni a a chung lampang kan han en leh ang a a chung khi a kang nual mai a hemi Zoro office taka hi chu hei tui a chunga an phuhna te a tling pem pum mai a tling nasa a helai hianin. Bible vel te pawh kha a awm a helai tak hi chu kang tam lo a amaherawh chu khi chung khi khi a kaw hu mai a khi kan lut chho bawk turah ngai ta ila tah khianin pawnah hian kan chhuk ang a kan en leng a hei bucket hi ka pu pawh a lo la buai khawp mai a hei bucket in ka pu thelh ngai lo ami chung lampangah hei lehkhabu hmu ta tih a umm umm. Aw kan kal chho ve chin ang a nih chuan tah hian hei ah kailawn te hi tih hian thir a ni a tah hian a thlang lampang khu ih treasury bazar kha. A chhuk kan thlang lampang khu a ni ta mai a khu tu lampang khu a kang lampang kha a ni ta a he khai ah hei selai tuizem sintex em pawh khu a kang mut hneh hle mai a sawr nasa khawp mai lak tlak loh re re a ni pawi hle mai kan kal chho ang a chungah tihian a chungah chuan kan kal chho a e khai ah hei. A kang fai nasa hle mai a hei rangva te a let rem rum mai a chung na nia tah hianin ngei an safe te safe te pawh hi hei a la khum rum rum mai a ni han khawih ngam chi la ni lo a sa dawn tih chiang a han khawih ngam chi a ni lo va a pawi hle mai a hei zia lo khawp mai a hei an lehkha pawimawh tah hian tam tak an dah dawn tih chiang a. Tiang hian a pawi khawp mai a, han chhui let tur thil han chhui let tur te leh thil pawimawh lai te eh a la awm dawn tih hriat a, chaw saw lai sawn a chhung safe chhungah sawnin a la khur rum rum mai a, bucket kha han khai a, a han theh leh bawk a, helai hian hnuai atanga kan thlir a mut lai a awng lai kan tih kha a ni a hei awng lai kha a ni. Tunah hianin an bungrua an lehkha bu te an lo la check fel vel a. Aw Pamra office a chung berah khan kan chho ta hei bungrua kha a kang kan hmu a hei kan en thuk thuk ta tunah hian Pamra General Secretary a ni a hming te pawh khan an zawt a amaherawhchu a hnen atangin an koh dan te an hming pum te hre chiang leh zual turin ngai ta ila an hming pum lawl lawl lo a heng koh te hi a nuam a ka pu khawngaih in hming pum leh engtin nge an koh che min hrilh thei em? Si lal then lo vak a nia aw si lal then lo a nia engtin nge an koh thin che? La la te min ti mai aw aw a ni a ni leh hei tukin zingah ti hmai la ting hianin in office an kang van lo thak takin an kang a ni a dan an zah veng hi a kang hemi a kan thu hi in hriat le. A kan thu hi dar nga dar nga velah kan hria. Aw aw a ni hei engmah kan chuh hman lo a ni maw? E khai chuh hman lo kan kal chuanin hei lo kang ral vek tawh a. Aw Fire department khanin tikhanin an tel si a inrawlna chi ni si lo va. Aw aw Kha kha kan en ve ringawt mai ni. Aw bungrua lehkha pawimawh a tam awm sia heng hi nge Chu pawh chu kang zo vek tihna a ni maw? He engmah chan kan nei lo a ni. Umm a pawi a pawi hle mai pawi kan tihpui khawp mai cheu a thil pawimawh tam takin dah awm si a. A nih leh pam ram hi ah hian member inzah vel nge awm cheu le? Ah tunah hian a la dama hi chu 300 leh 40 vel kan ni ang. Aw 340 vel a ni chu pawi kan tihpui khawp mai cheu a tiangin office pawimawh deuh mai han han kang a. Ih engmah chu hman lo a, a nawm hi pawi kan tihpui tak zet zet che a, inkawmna hun tawi te min pek avangin kan lawm tak zet zet a, sawi tur eng emaw in nei ve hrim hrim e hemi chungchangah hian. Aaa nei tih lah a kan dana hi mak ka ti a, Edik ho ih khulaiah khuan khulai step tah khuanin ih mei an sem thin a an tia, zanah hian an riak thin a an ti a ni. Amaherawhchu khat atanga kang ni ta se lah maw? A mei inhlap a hi heti hian a kal chho a, helai a rawn kang kai ta daih mai hi. Khulaia an mei chhem kang kha ni ta se la chu maw? Engtin nge kan chho dan a hi hriatthiam a harsa a ni e tiraw thlang lampang atang khut atang kang kai kha ni han sawi a. Khu kha a ni ta a, amaherawhchu enge ni hriatthiam a har hri ni. Helai hi maw? Chu chu. Kan hamhaih a, kan vang bo rih khawp mai a tunah rih chuan. A ni tak chu aw le inkawmna hun tha tak te hun chep tawp karah in buai buai in buai lai laiin ka han bia cheu a hun chep tak karah inkawmna hun tha min pe a lawm thu kan hrian hrilh che a ni e. Aw e lawm awm e. Kan sawi tawh ang khan hei lehkhabu kang bang awm ang ang te tih hianin an han Chhui kual vel a, en kual vel a, ih chhiar tlak te la awm dah lo maw tiin ih an en kual vel a ni. An sawi ang khanin fire department in an phuh a, an phuh laiin a kal ngam si lo a, a sa a kang nasa a, kang thelh motor in a han phuh char char a, an phuh zawh tawh hnuah tih nghe a han lut chho va, a han en a ni. Tichuan hei a piah Pamra office piah ah chiah hian information office a awm a tah hian hei darthlalang te pawh saw eh a keh ve a nih saw darthlalang te pawh chu saw a keh a tiang chuan amaherawhchu chhung chu kang kai chiah lo. a nih hmel a an thelh hman ni a a chung lampang pawh khi khi darthlalang te khi a keh a ni a la khaw chuai chuai reng mai a kan hriat angin eh kan kal hun hi an lo thelh mit fel ti tih tawh a chuti chung chuan hei la khaw chuai chuai reng mai a ni hei bang te hi en ula. Tih hian lak tlak engmah thingzai te pawh hi chokut te pawh awm tawh lo a ni lak tlak reng reng hi a awm tawh lo va safe sawi ang khanin a kang na lehkhabu te a kang a hei a la mut a tiang chuanin a awm a ni safe hi bungrua hi chik vel safe hi pakhat inzang nge awm khan chhiar chhin anga pahnih pathum tah khuan pahnih a awm ta a pathum tichuan he lampangah hianin. Awm a awm bawk ta saw lampang a khawihna laiah sawn pahnih a awm ta a panga tah sawnin pakhat a let bawk a paruk a awm a ni chungah chuan lehkhabu leh thil pawimawh hrang hrang te an dah kual a chung chu hei ih a kang zo deuh vek ka ni a kang pang hei a awm ang ang te an la en kual a ni chuan la rawn theh chhuak ka pawi kan tihpui hle mai. Pamra office atang khan kan chhuk thla a chuanin a tir lampang atanga kan lak kan chhoh ngam loh tui a rawn far nasa kan tih a dawrah kan chho tu dawr hi kan hre lo a min lo hrethiam se hei han biak mai tur kan hriat loh avangin tah khuan khu khulai khu kawngka a ni kan chho a ih puan thuina dawr a lo ni a a ni erawh hi chu hei ih vanneih thlak takin ih engmah a kang pawi em em lo niin kan hria hei. a awm nual mai a ih an vanneih ah an la tang niin an hria a kan chung zawn ah hi ih kan kal zawh na chiah pamra office kha a ni ih chhuat a kang pawp phup mai a tui a la rawn far thla pup pup mai a ih he dawr nei tu te ih kan lo lut ve ringawt a min lo hrethiam mawlh a ih. Min inpui kan sawi chuan min ngaihdamna kan rawn dil chu a ni a tianga in dawr te a him a tam zawk a him erawh hi chu ni kan lawmpui chu kan ti ang e aw kan chhuk thla leh ang aw le tih kha video kan duh tawk dawn mai ang a hei mipui an la awm nuai nuai mai a a la khu mup mup a kan tih kha ih kang tak tak pawh a ni tawh lova amaherawhchu chu heng hi thing eng emaw mut te a ni a tunah hian a chhungah mut a awm leh a han tia chumi chu a ni amaherawh chuan then mit mai tura ngai ta ila hei chu a sa vung han huh tawh hnu pawh hian a la sa a thil bang te a la sa a chu chu ih chu chuanin a ti kang leh theih te pawh a nih hmel a hei bungrua a la thingpui dawr atang khan a la thir chhuak mek zel a tiang hianin thingrem te pawh an rawn chawi chhuak an la rawn chawi chhuak a ni hei thingrem te an awm nui nui mai a hei an buai si a chumi avang chuanin ih a chhungah tak chu ka inrawlh tam lo mai a bungrua an nei ang ang te an la thir chhuak mek zel a ni tih hian aw a khu mup mup a current a awm si lo a eng a awm si lo va. Hei bang vel te pawh a la khu mup mup reng mai a ni hei. Awle video te kan duh tawk dawn anga kan sawi tawh ang khanin heng a kang tuar te seat nei zawng zawng te bungrua chan zawng zawng te office a tiang a eh office bungrua a chan te dawr bungrua chan te heng zawng zawng te hi thinlung takin kan tuarpui tak zet zet a ni tih kha eh a tawp nan. Kan sawi duh a, Pathianin eizawnna tha tak a pek leh ngei chu kan beisei a, ih tianga eichawp dawr nghak te chi hrang hrang chawhmeh dawr te tin bungraw dawr te chutiang te chu leh office a eh kan bungrua te heng zawng zawng hi Pathianin eh malsawmna dangin malsawm chu kan beisei a, kan tuarpui tak zet zet chu a ni tih kha heng tawngkam thiam lo takin ka han. A tawp nan khan sawi lang a ni a, chuanin a kang chhan a kha an hriat danah chuanin kan sawi tawh ang khanin khu lampang thang lampang atanga rawn kang nia hriat a ni a, chu chu zing tar li vel pawha kang nia hriat a ni, chu chu kan hriat dan a ni a ni e tiin kan sawi fak thei lo tih kha min lo hriat sak leh dawn nia, thirtute in zavaiin hun hman dun vek ule.